cái chuyện pa uno pa rolling karon kal ve theng em đã chuan cái bộ kal ve tho don alom ka ming chu rin omani Kristiana le rin omachu in shangai lo ni ma se Krista chuan unaw an lo reng meya an Kawngzawh to chan chin tele thil chi hrang hrang an to te chu an soi dun zela an kongla kal mek tur te po chu soi zelin lim takin an Kawngzawh lai chu an kal zela an pan lam tur te chu phur taka soi tlangin thlamuang takin an kal ta ni rin ka tonang hi itong ve tero chu ai chuan an sa jok bum na khuwa an ti a chuan adama masa ka hmuwa afanu pathum chu nupui tan ka nei thei ti min shrila an ni chu khovel moine ten an khat hloma chung nula ta chu tu tengen ming ni hloma an ming da chu taksalom na duite mi ti lo na duite le in chung te an ni ani le I hoisan time chung ta chu pathian ming chaling hoisan lehkhabu hi adik sia chu wangin thang ok lo turin kan film khurangai ni Yegang lehkhabu hian thang vel ok lo turin asem ni nang mana lom soi thil ti su kan ni si lo a engwange setan thanga hin kan ole milo ngai thate lehkhabu hian chiang takin en zia ka lom pathian thu kan hmuangin in buaina tang hin ka chan chuak ang chaw tia lom min chan chok ang mo te reng mai rinom lehkhabu in zia ki diklo pakhat ma aom hlei nem an tan na hmun atanga an zalen hnu chuan lim takin an oma pathian thuril tu apo alo langa chuti rual chi chuan leilo dor pui au thom tele an nuam ti thom ta chu alo lang ta a kal ru khowela in la om ma se khowela inom hlen don silo All is vanity, vanity of vanities, all is vanity. There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. I said in my heart that leilo dor pui chuan mi pui te an chapowin an ngai tu na chu sul hlir ania an ti sa chak na tire tur chuan engpo an huam ani
What shall we do, Kristian? Kristian, I think it's best to keep quiet. This world, according to... Ha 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 ha, anh tiểu hệ mi tế hầu hi vật chính và The prince! Mà thiên nhìn nó sống cho rõ sẽ Thiên nhìn mất sống rõ sẽ Thiên nhìn mất sống rõ sẽ thiên nhìn mất sống rồi sẽ ha ha ha. chính ngàn tỷ đô là Kristian ati dan thaber chu ngoi ri ani mai Lalpa! loi lo dor pilal pa chu aron chuak ta mi deu so thiam takania thi na chunga ro arel thina mitam tak ati hlum thina ni ami te chuan an za em ani According to the prince of the power of the air, the spirit that now works in the children of disobedience, whom you yield yourself servants to obey, his servants you are, whether of sin unto death, or of obedience unto righteousness. e khu hi misul tak tak le rilru che tak tak om khom na mun ania chuta chuan mi fel tak pakhat awma a hming chu beisia ani Kan lal ma po an kun du lawan ni so apoi hleinem an shemanga ni mai kum engemaw za hetiang lalma thing thingai lo hi an lam hungai lo wa chu tiang buk chuan hetiang reng reng midang lam hi an lam hungai lo ani lehkhabu khamin pero khai hele khabu hian ama kun lo turin akhil chu em ni ani em suy lom hele khabu hi kan hal dong nge don lo min thil teu o nge apani hi kan hal jok don in pan hi hian hal turin ka pe chu chu tiam mi pahnih al tur thu pek lawma pang au thawm nui nui kara chuan ei se thinlunga chuan mi al ang mai hian tui halna le ril tram na laka tanga chuan tur om chhun chu he lehkhabu chhiar chak hi ani ti chuan lehkhabu chu ala kal da ding ro ti tur kan nei kha
pakhat zo khala chuak ro chumi Kawngzawh tu te chuan thiam thu reng reng an soi ngai lo ba vanram an be se chu hmun chun hak fan thin ani e thu ringa zawm tu te chu an nunganga pathian ro relna an nang ve lawang Bring the torch. Let him burn. Ichuan rin oma chu an hal lum ta a Kristiana ero chu chan chu ani thung ming chu besia ani ka ring mel nen po ain me le me kum tam tak chungin kanun chungi arong ngoi thina tuna chuan i lehkhabu mangin kum khuwa nun theina kanei ka ring so mun ro puiso kamitin kala mungai lo kan thinlunga sur chu so ai sun alat zo karing chutia an pahnia an kaldun lai chuan kong peng thuam pahni an bathlenga besia chuan kongdik azuna ngai ni ngoite hetilai kong hi nom zo karing Kristian lokal ro ti chuan chu kong chu an zo tan ta Besi kong diglawa kan kaling ka siya so ente ru asur donin ka siya kong diglawa kan local charani hi so tilai so hulna turom turo ipanang ente Kristian so zanrin tur in omalo ei tur kan muthenga tiro ipan phei tiang
Rin hel nei ne kalau lom lu tu coming 2 million bay dongani. Rồi, Tawngin về, cà phê chúc mấy tụi này. Mi pahnih Hmuhnawm pan na Kawngzawh eng nghe ni zeng le. nghe kan chunga thingang le kan rin chu su tiang so ni sia Eng kim chabi, thu tiang chabi, eng kong khar po hong thei chabi kan nei khamale. Hmuhnawm deuh ma se kong shom si ani wangin Kristian te chu an kalna lama chuan an le ta in lian pui chunga chuan an hman thilani kong dika chuan kal se he phu hi an lut to rania an Kawngzawh bultran na le topna ani he Hmuhnawm pangpar le he chi sang omna hmuna Kristian le be se chuan gram tatna hmun an thleng ta ta chuan angil te ven ang main an oma chu hmuna chuan thin thatak tak te po an lo omani Kristian le be se te chuan chu huan chu an han en kual vela nuam an tin thei chi sang te chu an en kuala lim takin an omani ril tram tui halna an kal pel ta te an thria lim ema an kal zela an vakal zel na hmuna chuan thin thatak tak te le unaw thatak tak te an vachar zela Kan lo lo ma chu heram hi Emmanuel ramani e aming chu finga ani ke kaming chu ven thiama kaming chu shetama ani kaming chu bitakani kaming chu Kristiana ani ya e be se ani heram hi Emmanuel ramani chuan khothiang him chu kan thleng trep tonga trep to e ven thiam han hu vela ente be se anai to sin
so kan thleng trep poni so Kristian kro ikal thuai teng ong thui tak in lakal don sia chu wang chuan hetai hian om ve ri mai ro kan kalangai hote ikal teng ani le kan kal phot me nge mang thau le chu ti chuan isu po setanan thalera athlema ente beisei kan pathian po thlemna tok ve thosin Isua thalera thlemin oma helai mun hi huan zau tak Emmanuel ram anisia hemi thleng kal theito chu setanan ati boy theito garing lo Take the shield of faith. Take the shield of faith. Take the shield of faith. Take the sword of the Spirit, the Word of God. Take the sword of the Spirit, the Word of God. Take the sword of the Spirit, the Word of God, the Word of God. Thanks be to God. Thanks be to God. Kristian hian hetiang hi voi tam tak alo chiar to thina indo na chulal pa ta ni do tu ama ani si chuan ne na po ama ta ni lal pa zara ne na chu an chang ta an Kawngzawh shom tak chu atop ta Kristian le be se chuan chu khupui thiang him chu an lut ta ni leile van chu abor langa ma se ka thuero chu kum khua in om rengang setana chuan engtik lai main nena changai lawang pathian thu chu khoi pha kan lova a khoi chiat thei pawni to heklo nena chu lal pa ta ni lal pa chu min veng tu ania katla cham lawang ani chuan hlobe hring dup muna te mi bo tir thina solna tui kamate mishruai thin kanun na hi misiam tha thina ama hinga bangin felna konga te mishruai thin ani thina lim ko ruam zo maila thil thalo reng ka lau lawang nang ka hena yom ital tumle itiengin mithamuan thina ni midau tu te mit muwa ka ma hian do kan ibu sei thina kalu hi shriak ithi to kanawa hian aliam ringa
mà thi là vin chặt nó lệ ngil lệ này cái đầm chung dòng hiền mi duy dễ lằng cái chuan lâu pai na cùng khua in cả rừng ngang cả hậu ta à bơi lê mây mi tâm tắc hồi cả ta anh ấy xin cả ta vết so bộ so lại mi bộ so à bia đều mi bộ so so phê sẽ chú ta chieng sa ngắt anh ấy so lại mi phê chú cả ta lệ ruột so bộ anh sẽ phải hiền cả ta với con này cả ta với tu nào chuan không muốn tổ lovin bị đắng thêm tụt con dòng tiền thêm xăm rộ nắng nghề kha